Namaste. Kar kal ta a khawvela thil thleng langsar zual thenkhat sawi leh lawk ang. Lirnghing chak tak tehna 7.7 lai mai chuan Indonesia khawchhak lam sawiin mi 51 vel lai nunna an chan a, sang tam takin chenna in an hlauh a ni. Tanpuitu pawl ten ngawrh takin dam chhuak zawn hna an la thawk a, a la nghin zeuh zeuh avangin an hna a khirh phah hle a ni. Poland ram bus pakhat chu Hungary-ah a che sual a. Mi 12 in nunna chanin mi 10 in hliamna tak an tuar bawk. Hungary thuneituten tun chawlhni kal ta khan he chetsualna hi thleng nia sawiin rikrum thila tanpuitu pawl ten a hmun an thleng nghal a, chhanchhuah hna rang taka thawh nghal a ni. Russian sipai ten chawlhni zingkar khan Ukraine ah beihpui an thlak thut a, khawpui hmun hrang hrangah kang mei a chhuak nasa hle a ni awm e. Ukraine thuneitute chuan mi pathumin hliam an tawrh thu sawiin kanghrelh tur leh chhiatna thlen dan enfiah mek a nih thu an sawi bawk. South Korea sipai ten vauna silai hmet puakin North Korea sipai ten an ramri chin an rawn pelh vang niin an sawi a. He thil thleng hi Yonhap News Agency ten puangin thuneitute chuan an sipaite chuan an vo let hnuah an ramriah an let leh nghal tih an sawi bawk. Morocco-ah thuneituten a ruka an rama luh tum mi 111 chu Spain ram peng Ceuta-ah an man. Mahnia an rawn luh teuh ang deuh a thlen leh hlauin an ramriah venhimna pawh an tih khauh belh nasa hle a ni. Qatar chuan Iran indothlawhna an kahthlak khalhtu pathum hreng anga an puhna chu an pha. A khalhtu pakhat ruang chu hmuhin a dangte hreng anga an puhna chu dawt vek a ni an ti. United States-a Virginia State University-ah an residence hall-a pawngkahna thlengin mi panga inhliam an tuar. Inrinni zingkar lama thleng niin police te chuan a hmun pum chu kharkhip nghalin a kaptute hi ngawrh taka zawn hnan kalpui a, an la hmu lo. Zimbabwe-a lawng pil chhiatna thleng avanga thi zat chu ruang an hmuh belh hnuah 68 an tum tawh. Police ten ruang zawn hna chu an la kalpui mek a, he chhiatna hian chhungkaw tam takah ṭahna a thlen. Taliban chuan Afghanistan-a kum nga thuneihna an ken chu an lawm a, United Nations lamin mihring dikna rahbehna nasa zawk thlen a hlauh thun lo au chhuahpui ve bawk. Tanpuitu pawl ten he rama khuahkhirhna hrang hrang sawiin hmeichhe naupang leh puitling tam takin harsatna an tawh chu an lo sawi ve bawk. Myanmar sipaite chuan Arakan State-ah bomb an thlak a, in tam tak tisiain pawi sawi lo ten nunna an chan. A tuartute atanga thu dawn danin bomb an thlakna hi eptu pawl ten an luah khuaah te niin he buaina avanga nunna chan an pun belh hle a ni. Ka lawm e.